Awle in zavai Lalpa Isua hming chibai ule. I video tihdam rawngbawlna Pathian thil tih theihna lo lang unau nula nun nem i Mualvai phei Churachandpur Kohhranah hian Mizoram UPC bial thenah chuan Saikawt bial a ni a, hemi Churachandpur khawpui chhungah hian a video te kan lo dah zeuh zeuh tawh a, tichuan vawiin ni 18 thla 10, 2021 thawhtanni ah hian rawng an bawl leh map map a, chawhma lam kha ka va kal lova min tam em em a, chawhnu tlai lam her deuh ah Churachandpur bialtu Pastor Alex Thangroliana nen kan va kal a, chuan nileng deuh thawiin an bialtu Pastor Pastor Zamtea pawh lo awm a, lo buaipui a tikhan hming han ziah fel leh eng eng arrangement lo siam te a ni la haw chiah Pastor Alex a nen kan va kal a, chutah chuan Pathian thil tih theihna lo lang ropui tak tak te kan hmu a, hei chungte chu kan lo thlir ho dawn a. Tunah hian a hmasa berah hian motor accident avanga taksa che thei lo hospital a awm reng mai nu pakhat a dam dan telin an zut a, a dam dan kha kan rawn ti lang dawn a. Ban pawh ti che thei miah lo a nia, thu thei lo a nia, ding thei lo a nia, chu chu an khawih a. Tin, video hi a tluan parh parh a, a vai vai a, mi pakhat a khawih lai tluan zawng zawngin rawn dah kha a sei lutuk dawn a, khan an khawih lai vel leh an dam lai te kha rawn tih lan mai kha kan tih theih tawk a ni a. Tin, camera tha te kan lo nei chiah lo bawk nen thirtute min lo hrethiam dawn nia. Tin a rawn pan ve duh te khan kan sawi ang khan sum leh pai te a awm chuan flight in leng Mizoram atang chuan Lengpui atangin Imphal ah ticket hi a man tlawm zawn fuh chuan 3000 velin a awm a kan sawi tawh ang khan. Chuan Imphal atangin Churachandpur hi service a tam a ni, motor chi hrang hrang highway vek kawngil zau lutuk a ni a. Darkar chanve a minute 40, 50 vel tlan an ti a, chutiang chu nia in rawn pan duh nih pawhin hei Pastor Lalnunzama, Saikawt bialtu Pastor te, tin Churachandpur Pastor Alex Thangroliana te, tin kei pawh hei committee tul kan nei leh dawn a, emergency meeting ka la cham a Churachandpur ah hian keimah number te pawh rawn dil thei a ni a, tin Phone call ai mahin WhatsApp message in rawn ti thei ula, duhthusam a ni a, inbiak tan tirah chuan kan lo buai lai te, kan lo engemaw lai te a lo ni ve thin a, WhatsApp ah min rawn be mai ula, tiang chuan hun serh hman lai pawn kan in reply zawk zawk thei reng a ni tih kha kan han sawi duh a ni e. Chuan vawiin tihdam rawngbawlna tlangpui kan va nan kan va hmuh ngei thenkhat te kan rawn ti lang dawn a ni. A lo thlirtuten Lalpa Isua Pathian, kan Pathian neihchhun a thil tih theihna ropui zia in lo hmuh ngei kan beisei a ni. Hnungkira Lalpa tinga pen thar a Lalpa tinga thum thar e ngai tak tak an ta. Ei chu tun hmun dei khawvel hmang hi ang tlak khawm an ta no, awm na tlak khawm an ta no. Mihring mahni sim sul a, thil thil sim ang ang an awm a, thil sim ang ang thil a fiah a. A sim dan ni e mihring mahni sim sul lo a. Ni lo pui pui ni hma ni lo pui pui ni khuai suk si ta. A khawvel a dap suk zo ta. Na na lo ka na na ti em em ti bai um ma chu ne ka ti bai um chu. Krista thi kui thu ti un. Amen. Krista thi kui thu ti. Chu ni ka ti. A mei mei le. A hma khan chu a khup khawm in zal thei lo a na. A hnung ting a ke hai zut zo a ni hnungin a bau khawm vawi khat khawm a nat hnungin la them phak lo a na tu khan a bau hai a zuk them thei a naw kan ta. Pathian ropui rawh se Lalpa Isun ropui na chang sin la a mak ta lo Pathian thil thaw thei na hi. Kan lawm tak ta set a ni. A khup ah zal thei lo reng reng kha a khup in a zal thei ta a. A bau a them phak an ta. Tang thei bet bawt ta chu. Mawi la ku ka. Hallelujah Amen Hallelujah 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 Oh Hallelujah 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 Lalpa Kan ta ding hi ni tha bik a ni. Kan ta ding hi ni tha bik a ni Lalisu. Kan ta ding hi ni tha bik a ni. Lalpa ka lawm ta lu ni. Ka lawm ta lu. Ka lawm ta lu. Lo zuk na tu. Hallelujah. Tiam aw awle kan ki kar kar ange aw awle hei a chhungah kan lut a Unau nula nu nemi rawngbawlna kan hmu leh ta. Umm ka pi in tu in i tupa em mi? Aw ka tupa a ni. E aw kha kha a natna sawi thei em? Doctor ten a heart kha maw? Aw a lung aw. A lung a kua. Aw a pawp an ti maw? Aw. A kua a maw? Umm. Hming pawh Lalfak Zuala a ni. Lalfak Zuala maw? Dominic Lalfak Zuala. Dominic Lalfak Zuala maw? An rawh pu pu a ni tih kha. Aw aw. Umm. Tikhan aw. Chu chu hospital a i call a ka englo kan tum laiin maw? Aw. Vawikhat kan la tawh a chiang lo an tia. Aw. Nimin khan ka nutei te inenkhawmna kan nei kha nu pakhatin i mual vai pheiah Lalnunnem i va pan rawh min tia maw? Kha kha nizan pawh ka tawngtai a nasa takin ka beisei tlat a zingkar atangin kan nghak char hlawh chhan hi ka tum lo hrim. A nih chu a nih chu a lawmawm e. A dam a dam beisei ang Lalpa thil tih theihna a zar in. Tin mahni vel khan ka awm lai khan ah eng nge ni an natna vel an buaipuiah khan kei pawh ka rinna hi zual zel a ka rawn kal a ka hmu a ka ring zual zel a ka ring zual zel a keimah pawh ka la inkhawih tir lo a hei vawi vawi thum chu video in ka cover tawh a ka pu pawh kha kha a bawk zan a mahse nakinah a natna kha a rawn khawih mai a la khawih lo che tiraw ka pu kha khawih lo maw khawi ve atang nge lo kal Aizawl lam atangin aw Aizawl khawi veng hun thar veng i heta awm sai ni em umm e a nih tak chu hun thar veng aw a lunglen thlak hle mai a chuan hemi tur hian i rawn chho vang vang em mi aw le engin nge i rawn chho motor in darkar engzat vel nge i rawn tlan ang khawi road ah maw. Sinzawl road ah chu chu awmzia chu Ngopa Ngopa atangin Khawkawn ah Khawkawn atangin hetah Manipur ah an rawn lut ta tawh Sinzawl road kan tih a kha umm a nih tak chu hei an la awm nual hlawm a ah he lamah te pawh hi kan kawm zel teh ang pi eh i en en tih khawih tir ve dawn em mi eh khawi khawi veng ang a inawm. Rengka Neruma kah khian maw umm a ka hria e chuanin i nghahna rei tawh em rei tawh maw e i ril a ṭam em thil i ei tawh em a ni maw umm a lawmawm hei chura chuan pur nawm em em la chu eh kan inpawh tlang mihring reng reng hi. Kan han inkawm a, eh enge ni a hmar tawng thiam lo tan pawh hianin Mizo Lusei kan tih te tha do tih te a ri hmasa sa hian kan hmang thei zel lai te hian nuam ka ti a. Helaiah unau nula nun em pawh hi chang Mizo tawng ten thu sawi atangin hmar tawng ten ka pu pawh hi eh enge ni i mit ko kha intuam deuh bar mai a. Scoot motor in maw Activa in maw e aw Activa in a bawh a tih chu a su a tihna kan a ni mai tawh motor e nangmah chu kawng a i kal lai maw e aw a nih tak chu ka pi in pa mi e thianpa aw aw in nangni in awmna rei tawh em. Aw in nghahna hi zing kar atang khan maw aw umm in entir ve dawn mi an ti ngawt Pastor Alexa nia hei hi umm Rengkai vawi nileng khan an bialtu Pastor Zamtena awmpui a keini hei Pastor Alexa nen hianin chhun lamah kan rawn awmpui a umm kan rawn tarlan tawh thin ang khan damna han chang a. Zeng han kal lai tih ang te, an ban ti che lai han tih ang te, an ding thei lo ke zawi vek tawh an ding tih lai te kan rawn ti lang tawh a. Vawiin chu saw naupang saw lung pawp saw khawih lai a ni a, a khawih pawh hi a khawih rei thin ve khawp mai a, doctor ten operation an nei a, a darkar fe an khawih ang em em te chu ni lo mahse a kut hian a operation hi a bei ve thin a ni, rawngbawlna nei zo a tawngtai zawh hian. A chhuan awm tin saw kan PYD nula ten an lo awmpui ngat ngat bawk a helai bialtu eh pastor leh thalai kohhran thalai te han fak awm em em in ka hria a ni aw le tunah khan hei hriak hi a mak khawp mai a a heh pawh hi a heh a hmang hek viau in ka ring a hriak hi Pathian in a hmang a. Lalpa chuan i chungah ni anga engin hruai zel che sela te hriak a thi a hei a taksa an chulh zo va. Aw i nu leh i pa te tan i pi leh pu te tana mi te tan malsawmna ni turin Lalpan hruai zel che rawh se tia hria kan thi a ni. Tikhan unau nula nunnem i enge tunah hian nangmah atanga i thinlung a lo thleng a i zuk khawih khan a tawk tawh in hre deuh em mi hei hi? A dul engtin maw? Aw. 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 Umm. A lung lam chu buai tawh lo maw? Aw. Umm. Umm. Umm hei e. A lawm em em mai ni an dam tak tak zel tlat mai umm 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 a pi pawh hei umm aw a lung lama khawih pawih lo maw umm an lawm em em a ni umm e a tha e umm aw umm a ropui thin. A sawi chiang thei fawk fawk khawp mai a ni. Umm a lung chu umm a lung lam chu aw a a tha engmah khawih pawi a la awm lo ve tih a an khawih a ni a umm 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 kan tang tlang a lawm awm e. Umm doctor te hriat loh Lalpan a hria a doctor tih dam thei loh kha Lalpan a ti dam thei a ti a ni umm e pi leh pu nu leh pa tan a va hlu dawn em naupang duhawm te mai a a ropui umm a lawmawm lutuk e. Thutak ah zirtir ula a nun kawng a nun kawng hruaitu atan a pi leh pu nu leh pa te in pawimawh dawn a ni tih a ni. Umm thlarau damna hi a ngai pawimawh bawk a tin hei hian a ka pu hian a nghak reng a hei ka pu ah hian kan pakai leh vat dawn a nih hmel e aw i kut dah i kut dah dan a dik lo unau pa an ti nghal a amah hian amah hian nui a aw umm. Pocket money lak duh lo mah se ka ti lui dawn a tia a kutah hei pawisa te pe lui a kha kha a rawngbawltu a rawngbawltu leh pastor leh kohhran lam pawn ka lam kha kan ngaihtuah pui miah lo a. Chul pawh kan ti lo, bawm pawh kan dawh lo va. Vawiin an pastor an mahni bialtu pastor hi chu haw tawh a, a ṭin tawh a. Hei Rengkaia kan pastor a ni a. In lo kal leh dawn nia. Hei a bawk zun hi. Eh a nih chu Pu Lera kutah Isua hming baptisma a lo chang tawh a ni umm le a lawm awm e ka pu tungei hming le hun thar veng ten an lo en takin Nei thuam a maw? Eh hemi a hmel hi kan la saw lo nakinah i khawih pahin kan saw anga umm han khawih la umm hei kan sawi thin ang khan unau nula nun em i rawngbâwl dan hi eh hetianga ah va eng nge ni lam rui tul buai bual ti bual bual ang chi zia khan a awm chuang lo a tian. Hlim deuhin kan inkawm a, kan nui tlang a ti hianin ih amah pawh tawng bawrh bawrh a, thil dang dang te pawh kan sawi pah bawk a, tihian an khawih hi ih a kutah hian Lalpawn hriatna a pe tlat mai a. A tir video hmasa lama kan sawi tawh angin a unaupa ih Saitika nge zeng ih aw stroke avanga zeng kha kha an mahni san zut vel atang khan Hei ka dam e, ka danglam tlat mai chutiang khatiang a tia a unau Malis mai mai kha Lalpan damna a lo pe a ni a. Chu chu he rawngbawlna nei tur hian hman atangin Pathian chuan engtin tin maw hian a lo pawl tawh thin a, mahse chu chu taka hman chhuahna hi July, August vel chho atang khan a ni mai a. Khu mi zut thiam sa pawh a ni miah lo va, tikhuan zut in massage thiam ang deuh hian a kut hi ti hian a hmang thiam ve tawp mai a ni a, Pathian hian thil a ti thei a, umm kha tikhan umm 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 thazam leh thisen han in fuh han fuh lo deuh ang chi te kha. Khan a khawi a khawi a, hun pawh a duh rei a. Engtin maw a kawng? Eh. Um. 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 Helai thisen kal hi. Um. A nai em pu? Umm kala umm khu thisen kal dan leh tha han kal vel danah khan eng lo lai a awm a tia a kawng hi a na nasa a ti a kha pawh kha engmah a damlo ah hian a sawi lawk chuang lo va ih a rawn hre vek mai a ni hmanni a damlo pakhat mu pawh kha a natna kan zawt a kan kawm kha. Ai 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 sawi ngai lo Lalpan a hria a, Lalpan a hre dawn ni a ti mai a. Chu chuan engkim hretu Pathian a nih zia kha a hmangtu hi a ti chiangin ka hria a, ka rinna a ti zual em em a ni. Hei Pastor Alexa. Umm hei Pastor Alexa pa pawh hi stroke ania pangkhing lehlam che thei lo ania. Umm vawi hnih khawih tur a ni a ti a hun hman zawh in chuan nimin khan a khawih a hei Alexa Pastor Alexa hian report a pe vel a ni engtin maw Tukin khan ka pa kha maw aw ama tia han te kai tho hi ngai thin a aw a zing rawn tho phat kha a rawn thu chak thei a ni. E aw khum atanga kai thawh ngai thin a ni Alexa pa hi keipawn ka hmu a hei an quarter ah ka va kal reng a e zingah pawh an tung tho thin a nia mahse mah in a rawn tho va mah in a rawn a rawn thu chhuak a ni an ti a ni ropui khawp mai hmana rawn zin hmasak ka zin lai tak a lo awm lai pawn a theihnghilh deuh thut nge ni kal thei khan a inngai a a lo ti lui a A rawn tlu a, a rawn tlu thuai mai a, room kawngka kha a rawn deng a, a rawn delh a, chutiang chuan a rawn awm a ni a, khatiang a nasa kha a ni a, umm a lawmawm a ropui khawp mai. A lo thu phawt mai ro pi tikhan. Zamawi Lalseng Zamawi Mulai phei Zamawi an ti Zamawi Lalrammawi Saidan Lalvarmawi Saidan Maw? Malaki ngute lo ngai bang bang ro aw. Lalhum him ngurte na maw? An lo va ṭin nasa tawh ve. Lalthangpui Mulvai phei. Zothangpui ni chu. Lalthangpui. Lalthangpui. An an zik dan thangpui lo so. Zothangpui maw? Pui maw? Lo ngai bang bang lo aw ngai ta. Lo ai kha ka lo insiak daih mai. Ka chung Mulvai phei. 15 25 chu pakhat char hun chu. Aum na le khana aum tar chu khom chu nami chu ma chu. Pakhat chu kan khum a pui dawn le. Aum tar tum do ta mi chu pakhat. Chu ba. Mu va pi ma. Mu lam ka. Um mo nang am tha chu. Ala um kho sin la. Ada ka tin nok pero khadra manu ma. Lo ngai bang bang ei pawh ei hmu ngai. Sum thar kim mul vai phei. I va dau lo ve ka u min rang kalai in phar dawn ani hi. Da thang lin mul vai phei. Maw. Pomek dal him pui mul vai. Abigail tlangmual. Hey ngai dawn. Chaw khun ang min ni lo maw ngai dawn. Chaw khun ang min ah ka lo maw kan ve. Min lo maw. Eh tui ring a maw. Sa ming lin tang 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 mual na maw. Kim tin kim tin nem tang mual tang mual ka ti na. Lo mual chu. Mang nei pau mual lai phei. Stephen Rengkai Jehovah Rengkai Sawmi Tingkang Phai Sawmi hi Chu chu thawha asthma deuh khan i awm thin ta. Tuna khawih lai khan eng emaw danglamna deuh te awm em? Eleazar Rengkai Zalmawi Saikawt Zothangmawi Rengkai Ngursangkim Rengkai. Ka pu hi a khawih zo ta a, hun thar Aizawl ami kha eh hei midang a khawih leh dawn a, eh enge ni kawr ha lo mahse hei tel sahriak mawm a nia kawr la ha lo chung hian kan han kawm tawp mai nga thil lawmawm lam a ni bawk a, a zahthlak lo bawk a, engtinge i khawih zo a khawih zo ta che a, in inkhawih rei viau a minute. 40 vel dawn a niang tawh. Umm. I ngei an le. Aw. Thu te khan sawi leh rih a tawh Pathian thu te kha. A khat liam ve bawk sia. Keimah chuan ei khat thaw hah hi maw? Aw thaw hah. Aw. Tunah hi chuan hei ka zang hle in ka hria. Aw i dam chhawm mai ang tiraw? Aw le aw le a lawm awm e. Amah ta hian rilru in ka tawngtai. Aw awle awle a lawm awm e. Umm kha kha enge le Bawihtei kha. Ngai ten a rawn na thei thisen kal lo hi maw. Thisen a kal lo maw. Tlai kal lo in lo hre lo a. Aw. Operation te an lo ti vel a nih chu. E thisen a kal lo a ni maw operation an lo an lo zai e a ke in tiat lo va tiraw. A vung a maw. Aw. Hei khuai hliang a awm kha. Eng tung kan thisen thi tak thisen. Khuai hliang a awm kha. A vung ta a. Aw. Aw. A na em? A na a na no maw tawi? Umm. Kha kha umm a thisen a kal lo a chuan a vung a a duk ta a ni maw? Khan khan a dam hlen ta a ni maw? Umm laikui operation an thawn a maw? An at tiraw? Umm. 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 Eh, a ke hi a bai em? A inchen lo a trawh kha. A inchen tawh lo, a thi a, a thang lo tawp a. A tia hei. Khalai khan maw thisen kal lo. Umm. Awle awle. Umm. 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 Umm kha hetah hian a na a helai hi a na a na hre tawh lo heta tang hian ih a taksa hi hmang thei si khan a thisen avangin a thi angin a awm. Aw tiang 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 hawlin maw umm kum engzat a mai ni leh tawi kum 11 maw umm class engzat an thawt ah. Class 5 maw? Chuan in veng te? Riang kai mual hlum maw? Um. E Pathian a suk dam ding che ni. In zak no ro aw. In khom in zak ding um no aw. Um. Ropui e. Um. An hei an khoi vel a ke pawh hi tlem lo in chen lo a. Um. Aw hei umm aw Lalpan a ti dam umm umm aw an lawm lutuk a nute pawh an lawm a ni aw hei hi a hma kal dan chuan heti hian heti hian dingdi hlip a ke hmawr hian lei a lei a si hram hram a hei tunah chuan hei a rap ta. Umm aw electric a rawn thi hlauh mai a tunah khan umm a dam a ni amah kha han en lo leh tawi umm heti hian hung rawh le umm umm hei a ke hi a rap thei a ni amah chuan amah chuan ti hian a awm tiraw ti hian ti hian ti hian tiraw ti hian. A hmawr chauh in tiraw hma chauh in lei hi sir tiraw a hmawr chauh in lei a sir hlak ana aw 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 tiang hi tiang hi a keng a tiang he hmawlh nen hian tiang nen chauh hian a kal a kal a tiang nen lo hian a kal thei lo a tunah chuan tiang tel lo in tian a kal tawh a a ke saw rap thlap tawh bawk a ni aw chapal han bun te tia hei. Umm a dam a dam mai ang a rap a rap anga a exer anga aw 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 mawlh aw a dam hma kal dan aw khang khan umm lei a rap phak lo chuan mawlh hi mawlh mawlh keng hian aw A kal thin a, tunah chuan aw aw khan a rap thei thlap tawh a ni tawh. Umm lawn pang aw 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 eee a ropui lutuk umm a tha zel ang a ke hi umm umm aw a ropui e umm. Aw aw e ka hmu chiang ve khawp mai hei Lalpa zarah ka hriat pui e. Exer exer a la zel anga tikhan aw a ropui a ni. A va ropui em ve aw kan Pathian hi thil a va ti thei tak em a va lawmawm dawn doctor ten an zai a an beidawng a ni a. Umm hei a puam lian saw a rawn tet zel mai ang nakinah a lo tha zel dawn a ni. Zut a la tul deuh ang tiraw tlem? Aw e a chhung lamah a chhung lamah thi thi tawm thi khal tawm ang hian a nerve thlengin a lawm a ni a. Nakinah tikhan i khawih leh dawn tiraw? Umm la zo lo a hei an practice tir chin a nih hi. A va ropui em? Lalpa fakin awm rawh se. Umm aw pen pawp pawp rawh a ti. Tisawn a ti thei lo reng reng a ni a. Tel nen ti ti pahin a zu ta zu ta tikhan han kal chhin rawh le tia rawn kal thei ta mai a ni. Tin, a ke a malte chin hnuai lam hian na a hre miah lo va, an hmet kha a na a hre thla ta zel a, a chawnah a ke rekah a ke hmawrah na a hre thla ta vek a. Hei Lalpa thil tih ropui hi kan rawn cover a tunlai media te Min an hmang nasa tawh a, mihring ropuina turin rilruin kan pu miah lo va ni. Saw a nu pawh mittui tla zawih zawih a, Lalpa ropuina hi miten hmuh se, Isua hi rawn ring se kan duh ber a ni mai. Lalpan ropuina chang rawh se. E, han chhunzawm zel ro le. Kha kha kan rawn report leh lawk bawk a ni.